Genesis mung som le pakwana tin van ter ka upani chuan tlai lama Sodom khwa an zuk thlenga Lota chu Sodom khokul kongkhara chuan alo thuwa tin Lota nan ma ni alo muwa lom turin ading ta a tin amaya leisi in chibayabu ka tin ngai te u kapu te u khongai takin in chia lo ina hian ludri ula riak ula in ke te silru u ti chuan jing taka in thowanga in kal le don nia atia nima sela an ni chuan nilove kholaya kan riak zo kang antia nima sela ani chuan a thlem chia ma ti chuan a nena an kala a ina chuan an luta a tinani chuan chome asiama chang doi dim tel lo akanga tin an eita a nima sela an mutma in khua ami Sodom khua ami te ngei chuan veng tinami zongzongin apuya pangin inchu an fual vel hloma tin Lota chu an kova anena zanina inena mi lo lut te kha khonge anom an ma ni kan pol theinan kan nena ron hroi chhokro antia tin Lota chu kong kabula chuan an nena awat chuaka kong a khar le a tin ka unaw te u khongai takin chuti em chuan sual mata che u ngai te u mi pa la pol ngai lo fanu pahni kanayani mi khongai ula an ni chu in nena karon hroi chuaka nge tha in ti ang apiang in an chunga tinang che u heng mi te chunga ero hi chuan engma tilul su ang che u chumi awang chuan a sin ka in chunga hian an lo lu ni atia tinan ni chuan kiang mai ro antia tinan ma ni vek chuan he mi hrep hi heta om tur hian alo pem luta rorel tua om tum veya tuna zong an ni chunga ti ai ma in I chunga kan ti thalo le zolang antia tin Lota chu an bo chiama kongkhar chu ti chiat tumin an ron maya nima selami te chuan an kut an zen chuaka Lota chu an nena in chunga chuan an hnuk luta kong an khar ta tlata tin kong kabulami te chu a lian te in an mit an ti del saka chuti chuan kong khar chu an zong mu zo talowa tin mi te chuan Lota nena heng mi te lo hi heta hian chung te dang ini yam imak pa le ifapa te le ifanu te le khot chunga inei apiang te chu khuwa ta hi roi chokro lalpa ma chuan an out home chu alona sakta ka wangin he khuwa hi kan ti boral don ani ti boral turin lalpa chuan min tir boxi a antia ti chuan Lota chu akal chuaka afanu te nei tu amak pa te nena chuan avasoya tho ula hemi khuwa ta hi chokro u lalpan khuwa hi ati boral don ani atia nima sela amak pa te ngai chuan fiam thu soyang lek ania tin coffee nga cha vele chuan vantir ko te chuan thola inu puile heta ifanu pahni omte hi hruairo chuti lo chuan he kho frame na hian in boral veda ange ti in Lota chu an tur ta seka nima sela anlamuang hle sia ti chuan lalpan ama akhongai wangin mi te chuan akuta le anupui kuta le afanu te pahni kuta chuan an chela ti chuan an hruai chuaka khopona chuan an da ta a tin heti hi nia pona an hruai chu nu chuan innun na turin tlan chuakro innung lam hoisu la phaizola reng reng hian ding heksu tlanga son tlan ro sudilo chuan I boral da ange atia nima sela Lota chuan an nena kapu chungang chu ni su se ngai te ichia lo hian imit atlunga nangin iza ngai na chu itiliana chu za ngai na chu kanun hum himin ka chunga ilan tirani tlanga sajong ka tlan theilowang til thalo tak hian miron nangin ka thida ange ngai te so khwa so tlan nan anai bera khote takte ani boxia o chuta chuan khote takte ani lomi mitlan tir zok ro ti chuan ka nung don nia atia tin ani chuan hena ngai te chu thil konga po chuan ka zom che ani khuwa isoi chu ka ti boral lo mayange man mola chuta chuan tlan ro chumi I thlen ma lo chuan engma ka ti theidon si lova atia chuwangin chu khomminga chuan zoar an vuata a Lota chuan zoar khuwa chu a thlen chuan leichunga chuan ni alo chuak to a
tin lalpa chuan Sodom le Gomorrah khaw chungah chuan vana lalpa hnen atang chuan kat le mei a sur tira ti chuan chung khua te le phaizol zong zong le khua ami zong zong le leia thil to te chu ati boral ta veka anu puiro chu lota hnung atang chuan a le hoya chi khon dinga alo changta tin Abraham chu zing taka lalpa ma a adin na hmuna khan a han chowa tin Sodom le Gomorrah kholam le phaizol ram zong zong lam chu a thira a en renga tin ngai te chumirama mei khu chu ro tuina mei khu angbain a khu chho ngut nguta tin heti hinia pathianin phaizol khwate chu ati boral laya lota omna khwate chu ati boral lai chuan pathianin Abraham chu a hrenga lota chu boral na zinga ta chu atir chuaka tin lota chu zoar khwa ta chu a chowa tlanga chuan a oma a fanu te pahni chu a hnena anom boka zoar khwa a omngam silova tina male fanu te pahni chu puka an chenga tina upazok chuan anau pangzok nena chuan kan pa hi a upato a khovel zong zong tan anga minpol turin leichunga hian mi ba pakhat ma anom to silova ho kan pa hi wain in tirang khai ti chuan kan pa chi thla mang lova kan siam theinan a hnena kan mudon nia atia ti chuan chumi zan chuan an pa chu wain anin tir ta a tin a upazok chu aluta apa hnena chuan a vumua tin ani chuan alo mutlai chu a hrelova a thole lai po chu a hreheklo tin heti hi nia atuka chuan a upazok chuan a naupang zok hnena chuan ngaite ni zana khan ka pa hnena ka mua zanina po hian wain in tir le ang khai tin nang lutla kan pa chi thla mang lova kan siam theinan a hnena vomu vero atia ti chuan chumi zan po chuan an pa chu wain anin tir le a tin anau pangzok chu athova a hnena avumuta a tin ani chuan alo mutlai chu a hrelova a thole lai po chu a hreheklo chutiang chuan lota fanu te pahnih chuan an pa laka chuan nau an lo pai ta ve a tin upazok chuan fapa a hringa a minga chuan Moaba a sa a chumi chu tun laya Moab ho thla tu hi ani a tin nau pangzok po chuan fapa a hring ve a minga chuan Ben Ammia a sa a chumi chu tun laya Amona thla te thla tu hi ani